kum som pali kan ni lai khan tlap pakhata kan school mi tho evan ti chu katonga asang tha a mel po a chelem lo khop mai ma se azak zum em maya khang hun lai khan enge ka ngai to chu ka khelowa ma se a tha ka ti tlat maya kanin be chhotana ke ain kum hia u pata wangin tlap chunga kan hun man dan vel tunga chuan amha hruai tu zok ani angai ta ni lampui ate min soma agalong ti hnol ka du lo wangin ni e tin ka chang zel maya kanin ram chhovia bena langa pak pakhata kalang miang ti pain min form nge boka chutiang chuan kami perform ma sak bek chu thleng ta de maya chuta tang chuan kanin zui chhove ta vio maya kan thian te po chuan in me min tin tuman min si sel ngai lem lova thlapo kan ladun nem ngel maya mase thathum kanin ngai zon na lo thlen chuan kanin ka hi mi zong fret turin pholong tong tin min no ta ni ke chuan ka du che lova mak ka te deuh laka a chan chu evan hi mi pazak zum lam chi ania chutia mi khriat tura im pholan khera adu na chan chu ka khathiam mai big lo ni ama ro chu aglong ti nol tu ni ka du si lova athil du chu nial harong ka te khop maya ti chuan ni e ka u hian min thi san towa chumi den chen chuan tona chuan ka ko har nem tu midang u thatak ka nei tae tin amoi nai thei tu rong berin evan nena kanin kar chu social media lama chuan ka pholang ve ta nge nge a like tu po ka nga a comment po a thovia bin ka khria ma se kan school lama discipline ken ko lama mo phok tu chuan min ko tatlat maya principalin mu adu che min ti ta nge nge a ke ka ngai dan chuan ka account ania ka thu lom ka lo ti ya ma se ka school lu na ming thlengin ka ti chethei tlat maya han school no pang ka ni na la ya la no pang te si ngai zong nei thu han tak lan kha lo poi khop mai min suspend pha ta nge nge ni chuta za chuan ka in chiang khop maya na ti nge ka lo ti kyang thel le ti in thil ni lo pui de chu ka ngai tu tran ta ni ka classmate te la ka than dan po amoi lova mi na min mudan po amoi lo min suspend chung chuan ka phone po ka khoi thei talawa chuta in siam that ka tum lain even chuan itel lo chung kom thei lawang min kal san ani vai chuan I uang mai khan ka thi ne mai ti in min vo tron ta ni ma se ani na taka chuan kanin ka chu atti chezok chu ni chho tarang maya chutia min vo ti thuna wang chuan kanun chu alak lowa kanun chu amang khan zalen le zang khai tak angin aum thei to mi lo ni a message te rang la chu min tin nom lo tu thil thlir mai hi nia achunga enga mo thleng ta se ka thiam lo ani chho zel to mai hian ka khriani ma se nakina chuan thutluk na ka siam ta a message te chu enga ma ngai lo tu le en point to lo tu in thutluk na khau tak mai chu ka siam ta ni ani chuan min la ban san thei chuang lawa chuta message thui tok mai ka in bun ro na ni be meng chu ka thon ta ti chuan ka block zui ta mak maya maktak mai in chu tang chuan ka zalen ta hok hian ka khia a thlen ta chuan argo na zia le khri omati zia te chu min lo la khul thina ma se chungte wang chuan let le chu ka tum to lo ni in ngai zon na hi in khriat thiam ton na tel lo chuan a hlim thei lawa min vo ching amo mani in thiam lo na kan nei theina tuwa min no ching te rang rang chu kan hlim pui thei ngai don chuang lo ti hi fio tu ten hena hian soi ve ka du ni mangai na hi hlim na thlen tu ni ya ma se mangai na hian lungai na min thlen tam zo ka nei chuan midik lo bula kan om ti na ni mai chu wangin ke po thutluk na khau tak ka siam angin nang po midik lo bulai omani chuan kalsan turin thutluk na khau tak siam ngam turin ka som che ni